Heti chen hian a awng tawh a nih hi a thuk zawng tlak hniamna fit sarih leh chanve vel aw fit bawr vel hian. Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei ruah a sur nasa ta a ni li dawn chu chhum lo chat lovin ruah tui kan dawng a, a lawmawm rualin hei chhiatna Mizoramah a thleng nasa em em a, Serchhip lamah tikhanin building pahnih a chim a tin khualzin tangkhang te pawh an tam a, amaherawh chu heng harsatna te chhiatna te kan tawh a, Mizo nih ti nuam em em tlawmngaihna leh midang tanpuina nun kan nei tlat hian a chhiat kan tawh chungchangah te pawh a chhiat tawk ten An thlamuanpui thin a, a lawmawm khawp mai. Tichuanin hei RS-a Youth Icon sang ni 24 atanga kan hmelhriat khan a chhiat tawk te tanpui nan sing li lawih mai a rawn pe chhuak a, a hmasain kan han chhiar ange. USA atangin Icon Star RS-a'n khuarel chhiatna thlenga hman atan cheng sing li pe. Zalen chu ni hnih sang ni 25 LPS Youth Icon Star zinga thawm nei lian ber a chhal ngam. J Lalrosanga RS-a chuan khawvel let liama a zinna ram atangin a rama khuarel chhiatna thleng tuartute tan che chhuakin an kohhran kal tlangin cheng sing li a thawn. US-a awm Mizoten chapchar kut an hmanna hmanpuia zin mek RS-a hian social media-a Salvation Army Indian Eastern Territory, IET, hnuaia Emergency and Disaster Service hmalakna te a lo hmuh atangin chhiatna hrang hrang thlenga Hmalakna a hman atan a zinna atang hian Mamit CO bial vawngtu Commanding Officer Captain Joel Vanlalawmpuia kaltlangin sum hi a thawn a ni. Tuidam tlangval hi Youth Icon sang ni 24 khan Top 5 ah langin Top 50 intihsiakna a fuh chiang lo maw tih a sak atangin hriat a hlawh a, intihsiakna boruak pawh tiliantu bera chhal zui theih a ni. RS-a hi a hma pawhin midang tan a luang chhuak fo tawh thin a, a fan te pawhin ama hmingin midang puihna thil an lo pe chhuak fo tawh thin bawk. Aw, RS-a a rawn che chhuak a, a lawmawm thin khawp mai hei. A video hmasa lamah te khan kan rawn tar lang a, hah takin in leh lo an din a, maw neih lungkhawngin in leh lo kha an sa thin a ni. Tichuanin in an in te kha tun A ruah sur avangin tikhan an chim a, lei min avang ten an in an hnawl a, an khawngaihthlak tak zet zet a ni. A chhiat tawk zawng zawng te kan lainat tak zet a ni. I tawngtai pui mawlh mawlh ang u. Tichuanin hei Vaivakawn zo hnuai lampang chu an buai viau mai a, lei khi chat a awm a, tui te a tling a. A video kan en anga a hmasain Vaivakawn lampang pawh hi tawngtai pui an ngai nasa a ni. Zo hnuai lampang hi hei video ah kan en ho vanga lei khi chat hi a turu khawp mai en ho ang. Heti chen hian a awng tawh a nih hi a thuk zawng tlak hniamna fit sarih leh chanve vel aw fit bawr vel hian. Tichuanin hei dawrpui country kual bula dawr te an inthiar chhuak ve bawk a, tun tum ruah sur chuan chhiatna hi a thlen nasa tin hlauhthawn awm a awm maw building chim mai thei ang chi kha a tam avangin hei ah inthiar chhuak hi an tam a ni Vaivakawn zo hnuai lampang te pawhin inthiar chhuak a tichuanin hei dawrpui lampang pawn buai leh a ni a video hi en ho leh ang. Helai vel bawr chu hei an inthiar chhuak a hei faki chhangte te pawh an inthiar chhuak mek a disaster lam ho an awm a pu RR a lo thleng a helai vel bawr chu kan in seng hawi nasa khawp mai eng emaw pawlah tiin va bengchheng tet tut ve. A thlang chhung a zing em nasat em avangin a fiah thei lo a tichuan khu road an road block a an tifai mek a keimahni hi a chet dan tur hi hriat thiam har harsa khawp mai hnuai vel khaw maw. Tichuanin hei thlalak a kan hmuh ang hianin ah nimin chu ni khat khanin Bethlehem veng thlang Thlamual kawng thlang lam leimin in lirthei pakhat a lianpui an rawn ti ve leh a, a buaithlak khawp mai kan tunlai hun tawn chu a khirh viau a ni video en ho leh ang. Tennis court chhakah khan motor ding lai kha a bang khi chim a chuan a rawn hnawt fai chuan a rawn let thla vek phei chu mai khan. Hei Sairang lampang pawh hi tui lian avangin an buai viau mai a, ruah hi a zawna ni hnih ni thum vel a sur tawh hi chuan Mizoram hi chuan kan dawl meuh lo ni te pawhin a lang a ni. Engpawh ni sela a video hi inthlir ho ve leh teh ang. Awle, tun dinhmunah hian Sairang Tuilian la kal zel a, nimin lama a rawn chim chin kha chu pel hneh tawh khawp mai a, khu khu laia nimin a inthiar chhuak hmasa ho pawh an bang zah ve a chim thleng dawn tawh a, helaia kan piah kan thlanga Pi Engmawi in kan tih pawh an inthiar chhuak a, tun dinhmunah hian. Tum in li, in nga, in ruk, in sarih, in riat an inthiar chhuak tawh dawn a ni. In riat velah a inthiar chhuak ang a. Tui hi a pung a la kal chak khawp mai a. Fit tuna chim chin bakah khuan fit hnih vela hlak an han dah a. Minute nga chhungin a rawn chim hman zel tlat mai a. Turu dawn khawp mai hetianga kal zel chuan nikum a pha mai ang tih a hlauhawm khawp mai a, ngaihtuah na a buai map map khawp mai hei. Sairang khawtlang mipui te bungrua thiarin an hman hlel mek a, tun dinhmunah hian bungrua an seng hawi vel mek a ni. Tunah hian inriat vel inthiar chhuak tanin a bak hi an la awm nual a, tui len dan a zira chawpchilh a tihchhuah tur an ni dawn a ni, inthiar chhuah tur an ni dawn a ni. He lam a kawr dil lam hi kan han en chhin anga khi tlai khi a han chim tawh a. Nimina helai rawn chim pha lo deuh pawh kha hei tun dinhmunah chuan chim tawh an inla chhuak tawh a, chhungah an inchan ve vel hi chutuin a chim pil tawh a ni. Tilaia chhak U Mawite te in pawh chim hnaih tawh viau mai. Kan sawi tawh angin kum tin hi tuilian a sang zel a. Kan tui lian tuar te an khawngaih thlak khawp mai a, tun dinhmunah hian tui lian chim phak loh hlauhawm lai hmun an nei mai hrih lo va, chuvang chuan kan sorkar hian a theih hram chuan an dinhmun hi ngaihtuah puiin in hmun ah tui lian ina a chim hlauhawm lo lai te ngaihtuah pui atan a duhawm khawp maiin kan han hria a. Chhan chu kum tin mai hetianga an awm hian an in leh lo engkim mai ah eng emaw chhia leh bo thlau te lo awm ve zeuh zeuh bawk nen tin chu bakah an in hmun tuilian kam lam hian a pawh thin avangin. Aw a min thla leh. Min thla tham a ti kual vek tawh ti chuan. Hei hi pangha te kum thlang zawn kha ania hei hi kawhruai khuang te. He lampang hi min tel bawk a silpawhin an khuh tawh a khu tinglai khu pazo tina te. Laihna hmun kha a ni ta. Nal che reng a nih leh hi. Tichuanin hei Bairabi lamah tui lian avangin an buai a, kan han chhiar ve leng e. Bairabi-ah tui lian vangin in sawm insawn chhuak. Zalen chu ni hnih sang ni 25. Bairabi-ah hian tunlai ruah sur nasa avanga tui lian thleng mekah in sawm luah theih lovin a chim a, thi leh hliam erawh an awm lo. Tui lianin a chim bungrua te hi Bairabi Relief Camp-ah dah niin tui lian hian zual lam a pan zel avangin chhungkaw tam tak an mang ang hle an rawn ti a, engpawh ni sela, Tui lian te pawh hei kan tuar chho ve zel a, ruah a sur nasat hi chuan kan buai chho viau thin a ni. Tunah hian vanva tui lian mek a, hei hi lei a ni a, hei lei atang hian lei hi la chim lohna chu chhe te a ni tawh a ni. A ti lai atang hian ti hian sam pur mai ni a lawng tui pump pawh a chim hleh tawh khawp mai hei ha lawng tui pump englo pawh a hawr lang lang det det cheu ni. Pui tak a ni pui tak. Aw nia chu uma thang a pa a ni a hei leiah hian ka awm. Awle tikhanin video chu kan en zo ta, Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna a thleng mawlh mawlh mai a, tui lian avang te, a lei min avang te leh inchim avang te in chhungkaw tam tak tunah hian lungngai leh mang ang em em in an awm dawn tih chu kan hre theuh awm e. Kan tawngtaina lamah te hre reng ila, chhiat tawk te leh lusun te pawn thlamuahna an neih theih nan i tawngtai pui mawlh mawlh ang u. Engpawh ni sela thu thar a rawn awm leh anih chuan kan rawn update leh dawn nia.